Tuk chhuah nuam leh vek ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu Spiritual Lesson Number 15 Mahni infiah ngam tih kan ngaithla ho leh dawn a. He thu hi Lalpa nen kan inpawlna atana kan lo hmang leh theuh dawn nia. Korinth khua mite hnena tirhkoh pawla lehkhathawn pakhatna bung 11 chang 28 thu hi lo ngaithla ila. Chutichuan mi mahni infiah chawp zawk rawh se. Chutiangin chhang chu eiin no chu in rawh se. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. Mihringte hi kan mak ang reng khawp mai a, mahni pawh han in en mah ila kan inang put mai a ni. Mihringte hi mahni ngaia dik reng mai, kan dik lohna kan inhriat pawha tang kawh tlat thin kan ni tlangpui thin a. Midang dik lohna hmu thei em em, mahni dik lohna haider lui ngar ngar thin kan ni a. Miin kan nihna dik tak an sawi te hianin zah taka ruangin kan thinrim zawk fo thin a ni. Chutiang mi insiam that duh lo, a dik lohna leh insiam that a mamawhna dawngsawng duh lo mi chu hma an sawn thei ngai lo va. An tan chhiatna leh harsatna in a nghak hnai hle thin a ni. Thil awlsam ber mai chu midangte sawisel emaw, an awmdan, an tawngkam te, an hair style te, an puan te, an pheikhawk te, aah an inthuam dan an dress hrim hrim te sawisel hi a awl em em mai a. Tlemin chuti se han tih te hi rin ai hian a awl thin a ni. Chutih rual chuan thil har deuh a awm ve leh thung a, chu chu mahni fel lohna, kan tlin lohna insuisel leh incorrect hi kan ngai thei hauh lo thin a ni. Aw nem teh pawhin min tih sel a, kan rilru chu hnar a khawn ang deuh hianin kan awm nghal mai zel a. A mak khawp mai, mahni nihna dik taka min min sawi pawhin ve a che, eng nge nih bik, engmah i ni bik lo tih te hi a rin aiin chhah chhuah awl em em mai a ni. Hei vang hian i midang ina min correct kan ngaih theih loh avang hi a ni ngei ang, Lalpa chuan thinlung a en thin a tih te Tin, Pathian thuina a lo ziah sa reng mai. Mi mahni infiah chawp zawk rawh se han tih te hi a lo awm tlat mai a. Midangina min fiah leh min correct ai chuan mahni zawk lo infiah thin hi a lo tul em em mai a. Mi mahni kan infiah chuanin mahni leh mahni kan inchhang tawlh tawlh ngai lo va. Chuvang chuan mahni leh mahni infiahna chang hria a, mahni nun inbih chiang te hian an fel lohna te insiam that an duh a, a bawh pawn bawh chak a midang lamah an lo chhuak fo thin a ni. Mahni in en leh mahni infiahna chang hria piang te nun hi a danglam thin a. Mahni tlin lohna leh fel lohna hmu chiang apiangin Lal Isua zui hi hahthlakah an ngai ngai lo va, lawmnaah an ngai thin a ni. Chutianga mahni nihna dinhmun dik tak inhre chiang tura mahni infiah ngam te bawk hi Lalpa hman duh zawng an lo ni leh bawk thin a. Chuvangin tukin spiritual lesson hian kan nihna dik tak a lo sawi a nih pawhin Min ti na mai thei a, mahse kan chhung lam atangin min ti dam thei thung a ni. Chu chu tukina kan spiritual lesson chu a lo ni leh ta. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber min hmangaihtu, chungnung ber min hmangaihtu, tukinah dam takin min kai tho leh a, kar tawp, zir tawp min hruai thleng leh hi kan lawm e. Vawiinah hian Lalpa tih tur pawimawh tak tak te kan nei leh a, khawngaih takin nangin min awmpuiin min hruai la. He kan zirlai hmang hian mahni infiah a, kan dinhmun te mahni inhmu chiang a, insiam that kan ngaihna apiangah pawh insiam that harsat lova kan insiam that thuai thuai theihna turin kan zai hian min tanpui la. I thlarau thianghlimin min hruai la min zirtir zel ang che. Kan Lalpa Isua hmingin kan dil e. Amen. Lalpan malsawm theuh cheu rawh se. Ni len nuam leh vek ule.